Hei kar hnih chuang zet chu ka computer a chhe ta a, sermon pawh kan rawn record deuh hram hram a, chuvang chuan hei tun tumah pawhin computer lamah ka record thei lo a, laptop te nen ka inchhawp a, Ka computer hi kang duh khawp mai a, hei tun hnai chu vawi thum zet chu a kang ta mahse kan han siam tha ve zel a tun tum chu lo kang thuk deuh hlek a, kan siam tha lawk hlei thei lo a, engpawh ni sela Pathianin ah kan beiseina dai fim morning devotion te chhunzawm zel a phal a nih chuan remchang min siam sak zel turah ngai ta ila. Tukin chu engtin nge midang te nena kan inlei chinna hi kan chawm sei len thei ang tih hi ngaihtuah ho ila tha in ka hria. Genesis bung hnih chang 18 ah khanin mipa amah chauha awm tha a tih loh thu Pathianin kan hmu ta a. Khati laiah khanin amah Tanpui tur leh a awmpui tur khan hmeichhia pe ni tih kan hmu ta a. Chu chu mipa leh hmeichhe inkarah kher lo pawhin mihring leh mihring inkarah pawh hian Pathianin mihringte hi midangte nena inlaichin a nei tura a siam ka ni tih kha a ti chiang em em mai a ni. A chhan chu mihring amah chauh awm Pathian khan tha ti lo a. Tin, mahni chauh awm hi chu engtik lai mai a nuam tak tak ngai lo a ni. Tute mah hi mahni chauha pianga maw mahni chauha dam khawchhuaka mahni chauha Awm reng thei hi tumah khan awm lo a, chuvang chuan Pathian hian midang tu emaw nen tala inleichin a nei tura a siam kan ni ta a ni. Chu chu mipa leh hmeichhia kan inngaihzawn atanga nupa kan insiam lampangah ni lo pawh, kher lo pawh khan zirlai naupang ten an thiante nena an inleichinna ah te, sumdawngin an dawr lama an thawhpui te leh Hna an thawhpui te, mi tu pawhin aniang chu kan hnathawhpui te, ina kan chenpui te, khawtlanga kan awmpui te, rama kan thawhpui te, engpawh ni sela khatiang te nena kan inlei china kha Pathianina a din leh Pathianina a duan a ni tih hi kan pawm phawt a ngai ta a. Chuvang chuanin Eng ang mihring mahni awm nuam ti chi pawh ni la, Pathianin a min din danah hian mahni chauh awm tur kan ni lo hrim hrim. Tu emaw nen tal chuan a inlei china kha kan neih a ngai ni. Chu chu Pathianin a min din dan a ni tih kha a kan pawm ve phawt hi a tul em em mai a ni. Chutiang a nih loh chuanin Pathian ruahmanna kha kan bawhchhiah tihna a ni ta a. Chuvang chuan tute emaw nen tala innei chin, inlei china nei tura din kan ni tih hi hriat a ngai a ni. Awle, Inlei china hi bul tanna a nei ta a, chu chu Mathaia ah khanin Pathian hianin a thu hi Bible kal tlang hianin tha deuh deuh mai min hrilh a, mihring te nun kaihhruaina hi Bible ah hianin a awm lo tak tak pawh hi a awm lo a, kan nun kaihhruai tur atana pawimawh hi chu a lo ziak deuh vek mai a, tun tumah pawh hian Mathai bung 27 chang 37 na kha kan chhiar teh ang. Tin, ani chuan an hnenah, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin in hmangaih tur a ni tih hi. Chu chu thupek ropui ber leh pawimawh ber a ni. Tin, a dawttu chu a anpui hei hi ni, Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi ni. Chu thupek pahniha chuan dan leh thu zawn leh thu zawng zawng a inkhaikhawm vek a ni tih. Heti lai hian inleichina tha nei tur chuan mi dangte kan hmangaih ngai ni tih chu naupang chhia, nausen lo tan chuanin hriatthiam theih tur kha a ni nghal ta a ni. Mahse mi dangte hmangaih tur leh mi dangte nena inleichina inleichina tha siam thei tur chuan a aia pawimawh zawk thupek kha a awm ta a, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi a ni ta a ni. Heti laiah hianin khati lai a in order dan a in Khai chhawn diat dana kha ngun deuhin han ngaihtuah ta ula, a hmasa berah chuan engtin nge tih Pathian i hmangaih tur a ni. Chu Pathian kan hmangaihna chu engtin nge tih midangte kan hmangaihna kha a dawt leh a ni ta a ni. Tichuan, heti lai hi engati nge Pathian hian heti zawng order hian a rawn dah leh aw tih hi ka ngaihtuah thin a. A chhan nia ka hriat tak chu Pathian hmangaihtu Pathian hretu lo hi chuan hmangaihna awmzia dik tak hi a hre tak tak lo a, Pathian kan hmangaih hmasak lo hi chuan midangte hi kan hmangaih thei lo fo thin a ni. Hei Noah hian tui dah ta ila thli chhuah tur a nei ni. Mahse Noah khan tui a awm loh miau chuan thli chhuah tur a nei lo. Chutiang bawk chuan hmangaihna hi a source maw A bul tanna chu Pathian a ni ta. A chhan chu Bible-ah ve engtiang kan tih, Pathian chu hmangaihna a ni kan ti a. Pathianin min hmangaih a ni satliah ngawt lo, amah kha hmangaihna a ni ta. Chumi awmzia chu hmangaihna zawng zawng source, a bul thum, a bul tanna chu, a hnar chu Pathian a ni ta a ni. Chu Pathian kan hmangaih phawt loh chuan kan mihringpuite, kan chenpuite, kan kawppuite, kan fate hmangaih dan dik takin kan hmangaih theih lo a ni. Chuvang chuan. Inleichina pawimawh hmasa ber chu Pathian hmangaih ni hi a ni. Hei hi hre lovin mi tam takin Pathian hmangaihna chang an hre lo a, Pathian dah pawimawhna chang an hre lo a, tichuan an inhmangaihna kha a famkim thei ta lo va, par a chhuang thei ta lo fo thin a ni. Chuvang chuan inleichina pawimawh ber chu Pathian ina inleichina neih hmasak phawt hi a ni tih hi Kristian ten i hre teh ang u. Chuvang chuan nupa kar fel lo te, chhungkaw buai te, thenawm khawveng buaiah te hian Keimahni leh keimahni kara chinfel tum aila pawimawh hmasa zawk chu Pathian nena kan inkar kha chinfel hmasak phawt tum ila, Pathian nena kan inkar a fel phawt chuan kan mihring puite nena kan inkar inleichihna kha a fel chawp chilh ve mai thin a ni. Pathian nena kan inleichihna a fel tawh lo chuan kan mihring puite lakah khan lan chhuah tir tur leh sem chhuah tur hmangaihna kan nei lo tlat alawm. Chuvang chuan Pathian hi i zawng hmasa ber teng u. Tin, a dang lehah chuan Inleichina hian inzah tawnna leh inchawimawi tawnna a phut tlat mai a ni. Rawmbung 12 ah khan thu pawimawh deuh mai kan hmu leh a, rawmbung 12 chang sawmah khan heti hian kan hmu a, Unaute u hmangaihna kawngah chuan hmangaih takin inleinat tawn theuh rawh u, Inchawimawi kawngah chuan induhsak tawn theuh ula, taima kawngah chuan that chhe suh ula, thlarau kawngah chuan thahnem ngai ula, Lalpa rawn bawl ula ti a ni. Engtinge kan hmuh? Inleinat tawn theuh ula, inchawimawi tawn theuh ula, induhsak tawn theuh ro tih kan hmu a ni. Chuvang chuanin midang mi tam tak chuanin aaa min zah lo, ani kha chuan min zah lo, Ka kawppui hian min zah lo tih ang zawng ten ngaihdan kan nei fo thin. Mahse, midang te hian min zah ngawt turin kan beisei thiang ngawt lo a, kan kawppui te kan va respect ve phawt a ngai a, kan thian te kan respect ve, kan va zah ve phawt a ngai a. Tin, midang te hi min chawimawi tur leh min fak tur hian beisei ngawt thei ni lo. Kan va chawimawi hmasak ve a, kan va tinge kan tih ang, an mahni nihna kha mawi takin kan lan chhuah tir a, midang te bulah pawh kan fak hmasak ve phawt khai a ni. Respect, zahna kan tih awm zia dik tak chu midangte hlutna va hmuh thiam kha a ni ta maw? A heti laiah tak hian mi tam tak chuan kan ngaih sual fo thin a chu mihringte hianin midangte va hmangaih tur hian kha kan va zah tur leh kan va hmangaih tur te eng emawni a awm phawt kan phut a ni. Thangthar te hian kan nei nasa lehzual he rilru hi. Amaherawhchu Pathian fa a nihna Pathian anpui nge a siamna, image of God a tih kha Bible in, Pathian anpui nge a siam a nihna kha zah a phu tawk a, kha kha aia zah eng nge ni zah tlak a nihna kha a awm lo a ni. Chuvang chuanin Pathian siam a nihna lai kha kan zah tur a ni. Hei glass no hi a keh hma em avang hian uluk takin kan enkawl thin a, kan thlauh bawl bawl lo a, kan paih chawrh chawrh lo ta a ni. A chhan chu Kha glass no kan ulukna chhan kha a tlo em vang emaw a that em avang lam ai mah pawn kha no kha kan hman tangkai thin avang kan hlut ve ngai a keh khan a va keh khan tangkaina a nei lo leh zual chuvang chuan kan va hlut a kan va enkawl that khan kha no kha a tangkaina hmun a tangkai thei a ni chuvang chuan mihring tu pawh mai hi Kan va inhlut tawn hian kan tangkai tur angin kan tangkai ve thei chauh thin a ni. Chutiang bawk chuan mihring te, tu mihring pawh hi kan rilru hi glass no ang mai khan a keh hmain maw eng nge ni enkawl uluk a mamawh ve tho a ni. Chuvang chuanin khatiang hunah khan kan inlei chinna kawngah hian tu pawh ni rawh se. Uluk taka kan enkawl chuan kha khan nun kawng tha zawkah min hruai thei thin a lo ni. Tin, inlei china hian a mamawh leh em em dang pakhat chu tlawmna nun hi a mamawh em em mai a ni. Tlawmna nun tel lo chuanin ih inlei china hi a par vul thei lo. Philippi bung hnih chang thumah khan heti hian kan hmu a, Elrel leh inngaihhlut avanga engmah ti lovin mitinin inngai tlawm takin mahni aiin midang tha zawkah ruat theuh rawh se, mahni ta ta en lovin midang ta pawh en theuh zawk rawh se, a ti. Tin nge tih? Inngaihhlut avang engmah a ti loin inngaitlawm takin a ti a nih kha. Hei ih ramkel kan tih ang chi hi kham sang tak tak an cheng hi saza te pawh an ni ang chu. Khatiangah khanin ih an inpelh dawn hian a kawng kha a zim em em thin a. An tumah mah khan kawng an inken lo emaw a nih loh pawn an kian san hlek loh chuan kawng khan inpelh ngaihna a awm thin lo. An kawng hi zim em em thin a. Ahh. Khatiang khan pakhat zawk zawk kha a awm sawn emaw midang kha kawng a lo ken ve a ngai thin a ni. Chutiang bawk chuan hringnunah pawh hian tu emaw zawk zawk hi kan kun hniam a ngai thin a. Hei kan thianpa. Ramnghaka, Civil Ramnghaka hian Sephung theory a ti thin a, lehkha kan zir lai khan naupan lai chuan Sephung hi kan insik tir thin a. Tichuan tin lei hi tereuh ten kan lai khuar a, kha Sephung pachal tak mai bawng ek sakawr ek tih vel kan laih chhuak a, kan han kal tawn tir ta tian an va insi ta a, a huai zawk khan tihian a nawr chhuak thin ta a ni. Kha Sephung kan insik tir khan tactic pakhat awm chu Sephung a hnuai zawk zawk atang kha a chak ngei ngei zel a ni. Khatiang chiah khan hring nunah pawh hian a hnuai zawk atang thiam, a inngaitlawm thiam thiam hi a champion zawk an lo ni duh fo thin a ni. Chu chu Pathian theory pawh a ni ta. Mahse mihring ten kha theory kha hman thiam kan tum lo thin a, kan pawng ta thur thur thin a, khatah tak khan ropuina leh chawimawina chakna tak tak kan nei lo fo thin a ni. Sephung theory hi hre reng ila chu chuanin mihring nunah hian chak zawk, ropui zawkah leh ih eng nge ni I entawn tlak zawkah min siam ang a, tin, kan bula awmte tan khan kan rim a tui duh bawk thin a ni. Tin, inleichina hianin inngaihdamna hi a keng tel tlat a, Efesi ah khan, Efesi bungli chang 32 ah khanin heti hian kan hmu a, Tin, inkhawngaih tawna inleinatna nei in awm ula, Pathian Krista a ngai, Pathianin Krista a ngaidam ang chu bawk khan inngaidam tawn rawh u ti. Inngaihdam tawnna tluka inleichina siam tha thei leh inleichina in a mamawh hi awm lo a ni. Chuvang chuan midangte ngaihdamna kawngah hian hawh u, aah tha hi i thawh ila midangte ngaihdam hi i harsat lutuk thin lo teh u. Chu chuan midangte kan ngaihdam theih loh chuan midangte nen inleichina awm theih. Enge kan ngaihdamna tur? Inngaihdam ngaihna kan nei vek kan nitin nunah hian Ngaihdam tih khan sual pui pui a va tih lam kha ni lo. A mize tha lo lai te, a mize fel hlel lai te, a chet fel lohna te, amah a tlin lohna te, a pianphung, a hmel, a sum leh pai nei lo dan te, a chet fel loh dan zawng zawng te leh amah a thenkhat chu an insawi thei em em a, thenkhat chu an ngawichawi em em a, thenkhat chu an tawng duh em em a, khang zawng zawngah kha Kan mil loh zawng a lo nih pawn kan ngaihdama kan en rem thiam kha ngai ta a ni. Tin, inleichina hian a mamawh em em pakhat chu tawngka zaidam leh eng nge ni kan tih ang ngil neihna hi a mamawh em em a ni tih hi kan theihnghilh thiang lo a. Ngil neihna leh zaidam taka indawrna hi inleichina ina a mamawh ber lei tha leh tui tha chu a ni. Maw? Thiufingte ah pawh kha chhana nemin thinurna a tikiang thin tih kan hmu a. Chuvang chuan kan tawngkam chhuak hian mite an dam a, kan tawngkam chhuak hian mite an na bawk thin a ni. Hei aah entirna tha deuh mai chu toothpaste hi kan hmang thin reng ka ring a, Colgate toothpaste te, toothpaste hi vawikhat hmeh chhuah tawh chuan a tube ah khan a chhungah khan thun luh leh a harsa em em mai a ni. Chutiang bawk chuan midangte na tak taka kan tawngkhum hian a lak let theih tawh loh. Sap thufing pakhat chuan engtin nge tih aah The axe forget but the twist remains a ni. Chumi awmzia chu ah hreipui hian thing hi kan va ah kan va chek ta a, a khawk hlawk mai a, a hreipui kha chuan a theihnghilh daih mahse kha thing ah chuan ser a awm reng tawh thin a ni. Chuvang chuan inleichina hian ser insiam loh hi tha ber, ser min siamtu tam ber leh min siam nasa bertu chu kan Kut hmanga kan thawh ai mah hian he kan lei te reuh te kan ka chhuak atang hian midangte rilru na hi kan siam nasa zawk daih a ni. Chuvang chuanin kan tawngkam chhuak te hi chi a al a nih fo kha a ngai ta a ni. Tin, inlei china ti chak tur chuan mahni inphat a midangte hmangaih hi a ngai ta a ni. Mahni inphat a midangte hmangaihna tih chu mahni indah pawimawh lo midangte va dah pawimawh hmasak zawkna kha a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan Bible ah pawh hruihrual maw hruihrual hruihrual khat ringawt ai chuan hruihrual pahnih kha a chak zawk thu kan hmu a. Khatianga hruihrual dun thei tur chuan pakhat zawk zawk khan an mai ni lovin an pahnih khan mahni inphat a, an nihna kha kalsan a an inbelh bawm a ngai ta a ni. Chuvang chuan inlei chinah hian hei chu ka tih dan a ni lo, hei chu kan chhungkaw style a ni lo tih tlat kha a thiang lo. Kan inrem siam a, mahni indah tha in midang tena an rem theih tura kan awm ve ve kha ngai. Pakhat chauh ina a tih reng chuan a dik thei lo, pakhat chauh ina amah a insiam riam rem reng chuan a dik thei lo. Chuvang chuanin inleichina ah chuan kan pahnih hnih khan kan insiam that a ngai a ni. Chuvang chuan inleichina ah hian thil pawimawh te kha han sawi nawn leh thuak thuak ta ila, inleichina pawimawh chu Pathian hmangaih Hmasak phawt a pawimawh a, midangte zah a pawimawh a, tlawmna nun neih a ngai a, ngaihdamna nun neih a ngai a, chhanna nem a ngai a, mahni inphat a midangte kan hmangaih a ni. Chuvang chuan, vawiinah hian in inleichin a lo chhe tawh em? In nupa te, in chhungkua te, khang ang siam tha thei tur chu nachina ka sawi tak, Pathian hmangaihna te, tlawmna te, chhanna nem te leh mahni inphatna nun te a ni. Khang ang hmang khan. I chhungkua keh chhe tawh kha i zawmkhawm leh thei ni. Mihring finna hmanga zawmkhawm thei lo hi Lalpa chakna hmangin Pathian hmangaihna leh Pathian enkawlna hmangin zawmkhawm leh theih a ni fo ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.